In zain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, nia hei hun te min han pe ve leh a, ka lawm hle a, hun ka hmang rei lovang, hun lo huphurh lutuk palh ange. Zaninah hianin thil pakhat challenge han siam ka duh a, chu chu a thupuiah rilru thar tiin ka dah mai a, rilru thar kumin atan bik hianin a relevant leh zual tein kan hria a, a chhan chu hei kan la hriat ngai loh khawvel ina a la tawn ngai loh thil situation danglam takah kan lut a, hetiang hun hi hei tun hmain hrileng hripui rapthlak tak tak a leng tawh thin kan hria a, khawvel history kan chhui let chuan mi tam tak tak thihna a makta duai tam tak tak an thi tawh thin a, amaherawhchu tunlai ang hian mihring an la inkal pawh nasa lova tun ang em em a khawvel a dap chhuah nasat leh zin vei vahna te engkim mai a nghawng thingtlang kilkhawr ber thlenga a khawrh kim a hi a la awm ngai lo niin a lang a. Tin, indopui te pawh a thleng tawh thin a vawi hnih lai. Amaherawhchu chungah te pawh chuanin thingtlang kilkhawr ber thlenga nun dan zawng zawng a rawn Su danglama Pathian biakna te pawh thulh deuh thuak khawpa khawvel a tih chawlh thup lutuk hi la hriat ngai loh a ni a. Tun tumah hianin hei hri leng avangin mi zawng zawng khawvel pumpuiah kan nunphung a lo danglam ta a. Chu chu kan hre theuh va, hei hianin Eng ang in nge kan rilru hi kan lo insiam rem dawn tih hi challenge nge ni challenge sang tak mai min pe a. Kan Kristianna thleng kan kohhran thleng hian eng chen nge a nghawng dawn tih hi a zirtuten an la zir mek a ni. Rin aiin a hnu zel awm dan tur hi predict thiam pawh a har viau dawn a. Mahni khanin thurin tlak tak pakhat ka ka dawnah chuanin USA ah khuanin khatiang lam research ti tute an awm a, kohhran zeizia te, an financial dinhmun te, an administration an engkim mai khatian han zir chian khan Covid hi liam mah sela kohhran zingah ngai awh zo tawh lo tur tam tak an awm tih kha an sawi tlat mai ni. An biakinn te pawh khar hlen deuh hial tur te pawh an awm nual dawn ni awm a sawi a ni a. Chhan chu keini Mizoram te ang an ni lova, a tam zawk khu local church a in manage te an lo ni a. Hun rei tak an lo chat laka inkhawm lo a khatianga a kum a kum te an lo awm takah khan han ding chhuak leh mai tur khanin chakna resource pawh kha an lo nei tawh lo te pawh a ni mai thei a. Chutiang chuanin nasa takin he thil hianin kan Kristianna thlengin min nghawng dawn niin a lang a. Tin, tun immediate deuh zawka thil kan hmachhawn mek a chu Krismas kan hriat theuh angin Krismas kan hmachhawn mek a, hei Naktuk lawk naktip lawk hi December a lo ni tawh dawn a, Masi thla kan tih kha kan thleng chho tawh dawn a ni a. Kumin Christmas hi engtin nge kan hman dawn tih te pawh hi luhai thlak deuh mai a nia. Mizoram lamah kohhran tam takin ruai pawh ṭheh loh tur tih te an sawi chho mek a, sorkar pawhin ngenna te siam a puipunna buatsaih loh ni mai se tih te pawh a rawn ti ri chho leh mek a. Chutiang zel chuanin kan pian a kan rawn seilen chhohna atanga ngaia kan rawn neih chhoh thil tam tak kha a danglam chho buk buk ta mai ni. Kan tih than tih theih loh, Krismas te chu ruai ṭheh loh tur a ngaih loh reng reng, zaikhawm tel lo chuan Krismas lo dawn tluka kan ngaih ang chi te khatiang ang zawng zawnga kha rawn inthlak chho rup rup mai a. Khawvel thil kha Nasa taka a rawn inthlak si chuan kan rilru lamina a lo dawnsawn dan tur leh a ngaihtuah dan tur te nasa taka kan in nge ni kan in siam rem kan in her rem ve te pawh kha a ngai dawnin a lang a. Chuvang chuanin rilru thar tih hi zaninah chona thu atan ka han thlang a, slide screen share in hei slide tawi te slide hnih lek kha kan share duh cheu a. Chain Pathian lehkhabu thianghlim kan chhiar anga chanchin tha Mathaia ziak bungkua Mathaia bungkua chang 70 ah khanin in chhiar ila. Tuman uaiin thar savun uaiin peng hluiah te an thun ngai hek lo. Chutilo chuan savun peng te chu a puak keh a, uaiin chu a bua a, savun peng te pawh chu a lo chhe thin. Uaiin thar chu savun uaiin peng tharah te an thun zawk thin a ni. Chutichuan tha takin a awm ve ve thin. Hei kan Lalpa Isua Krista thusawi a ni a. Tin, Rom khua mite hian Tirhkoh Paula lehkha thawn bung 12 chang khat leh chang hnih kan chhiar chuan, Chutichuan unaute u Pathian khawngaihna avang hian in inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u tih kan hmu a ni. Pathianin a thu thianghlim kan chhiar te kan zat an malsawm rawh se. I tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Thil hlui te chu an lo ral ta a ngai teh u, engkim a lo thar ta tia thil thar siamtu, hun thara min hruaitu Pathian i ni a. Thinlung thar leh rilru thar min petu Pathian i ni. Chu chu zaninah hian keini thalai ho pawhin kan rawn chan ve a, rilru thar duhawm tak a thil Kan hma baka kan hmachhawn apiang te nangma finna leh thlarau thianghlim hruaina nena hmachhawn thiam zel tura ngaihtuahna thar te kan neih theihna tura min hruai turin zaninah hian kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Awle, tunah khanin Isua thusawi pakhat leh Paula thusawi lehkha ziak a lehkha thawn ami kan chhiar a. An Lalpa Isua chuanin uain thar chu savun uain peng hluiah an thun chuan a puak keh anga, uain chu a bua anga, savun uain peng pawh chu a chhe bawk anga, a chhe ve ve dawn a ni a ti a. Hei uain E tun hmain hmanlaiin uain thun nan hianin e hei plastic te glass leh khatiang thil kha an la nei vak lo aniang savun an siam thin ni awm tak a ni. Chu chu uain a han thun khanin uain e a chakna kan ti mai ang chu a gas ang deuh aniang chu hei khatiang ang chi ah kha e nge ni methane nge ni alcohol nge ni ethylene nge ni khatiang a scientific thil tak pawhin ka zuk hrethiam lo a khami hnathawh avang khanin a rawn nek puar thin a ni chu chu uain peng thar a nih chuan a savuna kha a fan thei ve a a nektu khan rawn nek puar mah sela tha deuh khanin a lo la nge ni a lo la vawng thei a ni. Amaherawh chu a pua a fan tur ang chin fan zo tawh, fan belh thei tawh lo savun peng hlui a awm a. Chutiangah chuan uain thar an an thun chuan fan belh tur a awm tawh lo vang khan a puak keh ta thin a ni. Chu chu Isuan tehkhin thu angin a rawn hmang a. A awmzia chu thinlung thar ah lo chuan Pathian ram thil hi kan dawngsawng thiam lo a ni. Kan puah keh pui thin a ni. Ka ngaihdan a ni lo tih tlat chin kha a awm tawh thin a. Hei chu kan tradition a ni lo, kan culture a ni lo. Hei chu kan ti ngai lo. Maw khatiang kha a awm thin a. Isua a lo kal pawh khan Anmahni tradition a khauh taka conventionalism khauh taka lo keng kawh ho Pharisai te leh khatiang mi pui pui mi un pui pui ho khan an dawngsawng hlei thul e hei chu a ni thei lo an tia an dodal a ni. Radical taka Isuan thil a bul thut atanga an rawn tih that leh rap rap a kha an ngai thei lo a ni. Tin, Rom bung 12 chang khat leh chang hnih, a bik takin chang hnih thu-ah khan, aw, chang khat atang khan kan sawi chuan, Pathian duh zawnga inthawina nung leh thianghlim leh lawm tlaka kan taksa te inpe tura Paula'n min sawmna a rawn sawi thla zel a, chutiang taka Pathian duh zawnga a tha leh lawm tlak chu in lo nih theihna turin enge ngai ta a sawi chu in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh. Rilru thar bawk kha a lo ngai ta a ni. Pathian duh zawng a tha leh lawm tlak leh that famkim kan kan phak theihna tur pawhin. Chuvangin a awmzia chu kan lo pian thar a, Keimahnia Pathian ram a lo thlen hian maw camping ah te emaw kan va lut a, kan va piang thar a, kan va inhlan a, an lo pawhin i khatiang khanin hmun dangah te pawh mahni devotion atang te pawhin Isua kan lo neih hian, mi piang thar kan lo nih hian mi tam tak chuan nun dan thara nun kha a pawimawh hmasa maw kan ti fo thin. Kan thil tih ngai loh han tih te, kan tih thin han sim te a pawimawh teh meuh mai, thil thar han tih te pawimawh lutuk, nun dan thara nun kha pawimawh khawp mai. Amaherawh chu chu aia pawimawh hmasa zawk chu nun dan thara nun aia pawimawh hmasa zawk chu rilru thar neih kha a ni. A chhan chu mi in rilru thar a neih phawt loh chuan nun dan thar khan han nung lauh lauh mahsela a rilru ngai reng a la nih chuan a nun dan hlui a let leh vat kha a chawh tlat mai ni thin a na. Chuvang chuanin Nge ni, mi dang tih dan thil te han zir ve bawk thin mah ila, keimahni chhungrila awm a kha a inthlak loh chuan lem chan rei tak tak theih a ni lo. Chuvang chuanin nun dan, kan lo pian thar khan nun dan thar a nun aiin maw inkhawm ngai lo inkhawm tih te, tawngtai ngai lo tawngtai tih te, a thil thar tam tak khatiang thil tha a awm ang, tawng vin tak thin nem deuha tawng tih emaw engpawh chu lo ni se, Tangka pawimawh vek a tha vek, amaherawhchu chung aia pawimawh hmasa zawk chu rilru thar neih a ni. Tichuanin, enge ni rilru thar chu kan tih chuan thil ngaihtuah dan thar a ni mai. Rilru thar chu a hlawm a, rilru kha zuk tham chhuah a, rilru thar kha a hran a zuk thun a, han in refill vel a kha tia tih theih pawh kha ni tak tak chuang lova. Nge ni operation theatre ah doctor hma ah te han in zai hawn a, thinlung open heart surgery ang deuh a han tih a han tih chiam chi pawh kha ni chuang lo va. Rilru spare part te va lei a han thlak a khati han tih vel chi pawh kha ni chuang lo. Rilru thar awmzia chu thil ngaihtuah dan thar, thil thlir dan thar a kha a ni ta mai a. Tichuanin rilru thar chu thlirna tlang dang atanga thil han thlir tlat aw thil hi kan hmuh dan hi thil pakhat theuh theuh hi kan thlirna tlang a zir hian a lo in ang lo thei em em mai a mi mi nun mi nun nge ni engemaw ve tak te pawh hi an tuarna ruam atanga zuk thlirpui chuan a lan dan a dang daih thin a ni. Chutiang chuan thil hi kan thlirna tlang a zir hian a lan dan a dang a dang a, thlirna tlang te kha sawn ve a, lei atanga Rom sipaiin an chhoh thlir a thil a lan dan leh Kraws atanga rawn thlirtu hmuh dan te kha chu a dang em em a ni. An Lalpa Isua chuan Kraws atanga a rawn thlir chuan Ka pa ngaidam rawh, an thil tih sual hi an hre lo ve ni tih te kha a sawi duh zawng kha ni daih mai a. Chutiang chuanin thil hi kan thlirna tlanga zir kha a lo ni ve a. Tin, ka sawi duh deuh pawimawh ka tih riau chu mahni khawvel atang theuh hian thil hi kan thlir thin a, indem lutuk theih pawh hi ni lova kan lo Tih than kan lo bel tawh ngaihtuah dan kawng khata kan lo ngaihtuah than dan a hi awm ve a, paradigm tih te pawh hi kan nei a hei a tikhanin thil hrang hrang hi ama bial hi a awm ve a, e mahni khawvel atang theuh hian kan thlir thin a ni. Amaherawh chu hei tunlai a tun hma atang deuh te pawhin a niang chu tawngkam lar tak pakhat in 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 nangmahni pawhin in sawi fo thin kha think outside the box. In tih thin kha maw? Think outside the box. Entia a tawngkam dang dangin an sawi a, Australia lamah te phei chuan think outside the square an ti a. Chutiang te chu miin khawvel thil tak pawhin an lo zir hi a lo ni a. Kan ngaihtuah thin dan pangngai hetia bial ngai a bial ngut ngut lo hian A pawn lamah te han in awm chhin tir a chuta tanga rawn thlir let ang te pawh hianin kan thil tih phung leh kan company sumdawnna te kan a thil approach reng reng leh a engkim mai pawh hi mahni box chhung atanga ngaihtuah bial ngut ngut lo a pawn atanga rawn ngaihtuah ang deuh a thil han thlir thlirna thar thlir te pawimawh em em an ti a ni. Chu chu Pathian thua leh thlarau lam thilah chauh pawh ni lova Enge ni, khawvel thil tak pawh hian a lo pawimawh viau hi lo ni a. Hei, Mizo pain in kan sa dawn a, thingtuai ban emaw kan han phun dawn a, an lo pawhin thingril leh char tin te kan han zawm a, tikhanin ban khur kan han lai a, kan han phun ding ngawk mai a. A ban bul thut a thut chunga a leivung a han vur a khati han tih vel khanin kan ban phun kha a din ngil leh ngil loh te kha hmuh thiam kha har viau a ni. Chuvang chuan han kalsawn deuh a, hla deuh atanga han han thlir leh rih thin te khanin a lo lang chiang leh zual a. Chutiang deuh chuanin thil hi kan kan tih than dan, kan hmuh than dan pangngai ngut ngut a thil kan thlir hian kan hmu thiam thei lo fo thin a. Hmun pakhatah kan thiante ho nena thil kan tih ho naah tikhanin English Fellowship te kha lo awm ve a, kan lawi ve a chutah chuanin an va inkhawm ve thin a, vawikhat chu sacrament tih tur an ti ta a, Lalpa zanriah sacrament hian kil chu a han awlsam vel vei ang reng khawp a, a ti khan classroom ah khanin biakin pawh ni si lo mi classroom ah khan kan va ti vel kha nia, hian hman hman khan an sem mai a, an tawngtai a ti khan an ti a, thian thenkhat khan thin a rim ta riau. Hetiang hi Lalpa zanriah tih dan a ni lo reng reng, ka sawi chhuak dawn, ka ka tawng chhuak dawn ti nghal ten ten mai a, ngawi teh u, an awm ve tan chu hei a kan tih ang khi lama kan tih ang vek hian mi hian thil an ti kher lo a nia te khan han inti a, khatiang deuh khanin thil kha a awm ve thin a. Aesop's Fable tih hemi Aesop-a thawnthu fing tih kha kan naupan lai han ti khang lang ila chuanin kan chhiar fo thin a, tunlai thalai ho hian in in la chhiar thin em, in hre thin em ka hre lo va, pakhat kan hrilh lo ang chung a rei lo ang a. Lui kam zawl tui hnawng deuh chep chepah hianin chung unu fa ho hian awm a, tia lo ang Aesop-a thawnthu fingah khan thawnthu phuah chawp ania chung u hian no an hruai pawh kan hre ngai lo, u lawng atanga khatia chung u a rawn chang khan nia nihna takah chuan mahse a thawnthu ah kha chuan chung u kha nu fa za a khatia khawsa ang khan a sawi tlat mai a, eng pawh ni sela tikhanin chung u khanin no an nei a, A fate ho nen khanin khalai hmun ah khan an khawsa an cheng a. Tichuan chaw zawnga a kal bo hlan khanin chulai lui kam zawlah chuanin Bawngpui hi rawn tla a, hnim te kha rawn pet hmuar hmuar a. Vanduai thlak tak maiin khalaia chung u note awmkhawmna lai kha a rawn rap phei zel a, a rap hlum ta teuh mai ni. A dam chhuak chhun kha hmanhmawh takin a nu kalna lamah chuan kal ta vang vang a, thulung ngaihthlak zual ko thu thlen tur chuan a nu chu va zawng chhuak a. A nu hnenah chuanin, Ka nu, ramsa lian pui mai, ke pali nei lian em em hi a lo kal a, ka unaute zawng zawng kha rap hlum vek a va tia thi lek lek a hah lutuk khan a nu chuan an ngaihtuah thin a, I unaute rap hlum vek thei khawp ramsa chu a va lian awm em em. A tia amah kha an inham puar pung pung a, hetiang tiat hian em mi a len? A tia. A fanu chuanin, E, ka nu i la tiat teuh lo mai a tia. An inham puar leh a, a ai nasa khan hetiang tiat hian em mi a len? A ti leh a, a fanu khan a ngaihna kha hre lo lutuk a, hrilhfiah ngaihna pawh kha hre lo a, ka nu puak keh vek khawp pawhin inham puar mah la, ka unaute rap hlumtu chu i tiat ngai engtikah mai tiat thei lo vang a ti a. Thil hi chu chung u nu khanin bawng kha la hmu ve ngai tlat lo a. A ngaihtuahnaah khanin a leng lo a ni, a awm thei lo reng reng a ni. A inham puar len theih ang ber kha chuan tiat mai dawn khan a inhre tlat mai a. Mahse, bawng lo hmu tawhtu a fanu khanin a hrethiam lo lutuk a nu rilru kha. Kan ngaihtuahna reng reng a hi keimahni bialah hian a bial map mai thin a. Chutiang ngaihtuahna lo vuan nghet tawh te chuan Savun uaiin peng hlui ang deuh khanin thil lian zawk Pathian ram thil lo kal a hi lo dawngsawng turin kan fan thei thin lo va, chuvang chuan savun uaiin peng thar anga rilru thar kan nei a, kan fan theih kha pawimawh ta a ni. Umm, kan rei loh nan kan khalai kha kalsan ta ila. Tichuanin chutianga rilru thar kan lo neih chuan Chu rilru thar chu eng atan nge kan hman ang? Chu rilru thar chuan eng nge kan ngaihtuah ang? Thil tam tak a nianga kan sawi seng lo vanga. Zaninah chuan pahnih khat lek chona sawi ka duh a, kan rilru thar kan neih hunah chuan hei entir nan i ka sawi tum loh pakhat kan sawi hmasa lawk anga environmentalism te pawh hi Ecological concern hetiang leilung leh nungcha leh ram leh eng nge ni engkim mai boruak sik leh sa khawvel pumpui mai kan enkawl dan kan hmuh dan rilru hrim hrim te pawh hi ngaihtuah dan hrang hrang a awm thei a ni. Anthropocentric environmentalism an ti a, mihring pawimawh berna dinhmun atanga kan ngaihtuah chuan ramngaw kan tih chereu nasat lutuk avangin khua lum tual tual a, tui hna tlem tual tual a, khawvel a ro tual tual a, chutiang khatiang mihring tana pawi avang chauh a zuk hma zuk lak duhna ang chi maw khatiang zel kha a lo ni ta a. Mahse, Paula'n keini zawngin Krista rilru kan pu a ni a tih anga Pathian rilru atanga ngaihtuah a, a siamtu mit atanga zuk thlir kha awm ve leh thung a. Chumi a nih tawh chuanin thil siam reng reng kha Pathianin a thil siamte chu a en a tha a ti em em a, a tih avang khanin Pathian mit atanga thil siamte kan thlir chuan Khawvel kan hmuh dan leh kan care dan kha dang ta daih mai ni. Chu chu rilru thar atanga thil zuk ngaihtuah a pawimawhna kha ni ta zel mai a. Khawlaiah misual an lo awm a, kei chuan ka thin an tih rim chuan han hnek pawp pawp mai te kha chakna kha lo awm ta a. Nimahsela, Krista rilru atang chuan khawngaihna emaw, tanpui duhna emaw, siam that theih beiseina emaw te kha a lo awm ta zel a. Tiang chuanin rilru thar kha chu a hmanna tam lutuk kan sawi seng lo anga zanin ain ka sawi duh chu thil chona tlem te helaiah hian Ka sawi duh a, nichinah kan thu hmahruai lamah khan Covid 19 nen kan sawi pawlh kha kan la hre reng ang a, khami nena relate deuh kha khanin thil han sawi ta ila. He hrileng lo kal hian Pathian kan biak ho dan leh Kohhran kan kal phung te, a rawng kan bawl ho dan te, chibai kan buk ho dan phung te mi rawn thiah sak nasa mai ni. Inkhawm pawh kan inkhawm hlei thei lo va, tiang khanin programme pawh kan ti ho hlei thei lo va. Chutiang a nih vang chuan hemi huho sakhuana maw institutionalized religion, organized religion maw eh kawngkal neia eh inkaihhruaia khatianga eh kan tihna a kha nasa taka a disrupt maw mi a a bawh buai avang khan Ar talh dan chi khat chauh awm hleinem tih ang deuhin khami ina a phuar beh ve theih loh spirituality Pathian leh keimahni inkar lam ngaih pawimawhna ah te min hruai lut ta sela. A, hei Pathian khawngaihna zarah Delhi thalai te pawh chutiang chuan in kal chho mek zel a hei rawngbawltu tangkai tak tak te an awm zel a, Bible study leh chutiang thil in ti ho chho zel te lawmawm em em a ni. Tin, chutiang chiah chuan public religion ah hianin kan ral thum nasa em em a ni. A bikin Mizo te hei communitarian society an tih ang chi thil engkim mai ti ho thin hnam kan lo ni a. Nimahsela hetiang boruak a lo kal chhoh mek lai hian. Mipui phawvuak atang ringawt a Pathian dawr maw Kohhran kal tlang chauh a Pathian dawr tur emaw lo tih thinna ang deuh thaw a kan Kristianna lo kal chho tawh a kha. Private religion a lo nih ve bawk dana hi kan hmuh chhuah tam telh telh hi pawimawh em em mai a. Tin, chu lo leh ah chuan worship hi A worship kan tih hian a ritual maw hei serh leh sang thil leh eng emaw a sakhaw thil deuh tak ang chi kher a Pathian hi chibai buk tur em ni? Nge real life situation ah hian kan Lal Isuan he tlangah kher lo pawh Jerusalem khua kher lo pawh miin Pathian chibai a buk hun a thleng thuai dawn a tih khan sakhaw hmun thianghlimah kher lo hian Pathian hi chibai a lo buk theih reng a ni. Motor khalh chung te, bazar-a kal chung te, thian kawm chung te, Ina ei rawngbâwl chung te a engkim kan tih lai hian kan Pathian hi kan worship thei reng a ni. Biakina kan va kal khawm theih lo avang khan kan Kristianna kha chawl ta thup emaw tih kha awl khawp. Hei Zoramah khian Delhi lam chu Pathian khawngaihna zarah hei a hma atangin small group movement maw bial leh eng emaw Bible study group te te leh eng emaw vela kan lo kal nasatna hi kan chhawr khawpin ka hria a. Kan thil hi kan hre kim vek chuang lo na a. Mizoramah a bik takin khatiang ti thiam ve tawh si lo, biakina inkhawm theih loh chuan engkim kha a chawl thup mai a tih leh ngaihna chuan re reng hre lo ang kha a za a sawm riat deuh thaw khi an awm ang tih tur a nia. Marawh chu hei ministry eng eng emaw te thahnem ngaihna in online a eng eng emaw Pathian pawl hona te chu a awm ve tho. A tha viau zel a. Marawh chu Kohhran tam tak khianin kal ngaihna kan hre ta lo va ni rih a na. Thil kha a tawp vel deuh thup mai a. Chutiang a nih mek lai chuanin ritual thila Pathian chibai buk mai lovin ringawt ni lovin real life situation a taka kan kan nun leh kan chettlatna zelah Tichuan, ruihchilh sakhuana atanga rational Christianity te kan tia, thil hi kan ruihchilh tawh hi chuanin a dang hi ni thei hian kan hre lo reng reng ringawt mai a. Hei vawiinah pawh chanchin thar danglam tak kan dawng leh a, kan Mizoram lam sorkarah chuanin mla pakhat chu A mla nihna a an hlip a ni tih kan hria a, eng pawh ni sela khalai chu ka zuk sawi thui phak a ni lova, dan te pawh kan zuk hre thuk tak tak ve lova, eng pawh ni sela e a tua te pawl pawh a tua te party pawhin mahni party kan ruih chilh tawh hi chuanin mi dang sawi reng reng hi chu ni thei hi awm ve lo reng reng ringawt mai a. Kan pawl tih a nih kha chuan a dik em em vek mai a, kan tan em em vek ringawt mai a. Mi dang rawn sawi tawh phawt kha chu hnial tur kha ni tawp mai a ni. Chu chu ruih chilh nun a ni a. Kohhranah te pawhin a ruih chilh zawng kan tlan hi chuanin hei pawl pawl inbeihna te hi Pathian Tel lova rel chi ni awm tak tak te pawh i awm thei a nia, ah kan rawngbawlna kan hmalakna te pawh hian pawl dangin hma an sawn veng tih hlau ang zia zang a, aha tiang te pawh kha awm thei a, kohhran a thahnem ngaiin ti em em te pawh kha tiang khan a awm thei a ni, chu chu ruih chilh sakhuana ah chuan thil awm thei a ni. Amaherawh chu he thil harsatna lo kal hian Pathian fate theuh kan nia kan thatna induhsak tawn tur leh zau zawka thil thlir tur te kan lo nih dan te tin situation danglam thut thut karah khawvelah kan awm a, kan tih than dan leh kan pawm dan ringawt hi thil hi a lo ni vek lem lo a ni tih ngaihtuahna chang han hriat ve te, rational deuh hleka thil ngaihtuah te a lo tul chho ta em em a, he hrileng hi kan tan malsawmna ni se, rilru thar lama kan than lenna atana min puitu ah Pathianin hmanrua hmang se ka duh khawp mai. Kha kha thalaite cho nan ka han share a ni e. Pathianin thu kan puan chhuah tak te kan za tan malsawm rawh se.